PL Mizo YouTube channel kan lo ki leta tuntuma chuan crime kai noi revolver kan an hodon ani Jay Green chu kumsari izet jela ta nu lo chuakin kumni aliam le nu chuan aunau pa bili ne na in muin an laka casino nei tu pa bat an soi du na misol ho tu Dorothy macha chuan abodika jingami Paul thuron ngai thadu lawin Jake chu agema tel alorem tia Jake chuan claustrophobia nei wangin elevator a chuan a chuang hre achan chu panic attack anei alawani mase bodyguard pakhatin chong somni lai kalanga ithuan soi chuan an thu chu aoita Jake chu agem masabera chuan atum reng wangin a chaklo achan chu macha thunun atum wangani amaro chu game dotle an han khel chuan achak zoka atang ne ta si mili le Jake chuan an puisa tela in kal chuan tuma chutilai tak chuan Jake chuan lodangin car ta pe a harsanan toka apui thei tur thu alo hril tuntum chu Jake chuan elevator mang lova kailo na kal thlang zoka amaro chu pen khat bo pen ma chuan atu swalta Jake kat pe ka chuan elevator mang zok turin aloin ti macha chuan kumsari nuwa po Jake in thubalak adu ngai yang ti arina wang chuan a bodyguard Paul nena chuan ama da thaturin thuron apea Jake chu hospital a chuan thuktu de chuan natna engma anei lo thu lo hrilin atisen test result lo ngak turin anti Billy nan bathleng ama tha tum tu chuan lo chang rengin amaro chu lekha pakhata wangin Jake chu him le pha ta amma de ya mu Jake Khan lo puin turtang chuan an tlan chok thei ta hlau mai hitman sorter chu lo langin atuma hla thei chu a hrethiam lo le a Jake chu tuina mo an pui ring ani ma chon hena ero chuan o manom lo wang ani thu a hril Jake chu a partner Avi hena hruain ani hian Jake a medical file alo en to a Jake chuan thina khopialin thisen datna anei ti alo hrilani mithumba khuna nei to lo wangin mi pahnih te chuan Jake in thil pahnih ati sak chuan an pui thei tur thu an lo hrila asum zong chu an kuta hlan veka an soyanga pianga a omangai don ani na karthum hun an pe a amaro chu Jake chuan an bum don ni anga in engma soilowin a chua santa damdoina po chuan a result chu angai te bok an lo hrila mase Jake ten tuemo damdoina thok an tham nia alangai a private doctor avamu po chuan doctor po chuan thungai bak hril tur alo nei chuang lo Jake chuan asilai forin doctor po chu tham ani ve ringa amaro chu atopa chuan ani na pomta pengka tanga sum nei te la chuakin anin rem da pom tur chuan akala konga an thanglai chuan Avi chuan lon sak chungchang lo hril fe in Jake asum chu ni an mathe tur chu ni an client masaber an nu chuan Avi chuan Jake an hena macha nena anin kar thu a zot ta phong mai macha chuan michi momzet mai pathum the 3 edis ye inchal anaya chumi te chuan an game pakhata an chaklo nuin Jake chu player thatak ani ti hriain an ayo turin an kawa Jake chuan hialan tumzeta amaro chu pili chung te phangin an vawa aven himnan chuan apamangai ta ni an game an tran phatatang chuan a khel puiten lo chainom na in a thin thok chuan anin kapta karena thim chuan poisa chu lo bo vekin duamoin aming lo nu che in Jake chu police in zona an zota Jake chu atong chu lo nan misual pathum chuan a chung te lo vo betin van doi thlak takin a unaw pa nu pui chuan a thi pha ta bultum tu chu macha ani ti a soi du lo wang chuan Jake chu kumsari tang tura thon liam ani ta chumi hun chung jong chuan the 3 edis te chuan macha chu akul an lo din he pui sau sawa plan sang sang an hunu chuan Jake chu motel khos turin a thon liama chumi lai chuan macha le Paul chuan an ho tu lok kingpin Sam Gold mu an lo tum ve meka
amaro chu goal tin tlo tu nei adu lawa athuron lakna Lily Walker an mutathung Lily chuan goal tin lansar adu lo thu le chance voi ni na ape ngai lo thu alo sila chumi nu lok chuan Jake chuan avi le Zek chu poisa pek vel le in jela ahun man dan ten lo zota Jake chu du thlan tur pani pek ni in pa ngai taka kum som pali ta ne mo solitary a kum sari ta na ni solitary chu athlang ta zoka asel chu mi pani in kara om ni in pakhat zok chu chess master ani hunrei tak om hon nia anin betam lem lo na in anin se chiang nom hle thung hungala yan tan ho nu chuan library le ka bu mangin message ani thon call thina tatang chuan Jake chuan khovela game sang sang te ne thei dan azirani ipani te chuan tan chua dan ngai to in Jake chu suai ve an tiama amaro chu ngoi ringin Jake chu an kal santa tutanga kum ni zet aliam le nu chuan Jake po chu lo chuak ve le in apui sa nei zong zong chu mi pani te khan an ruk sakani ti a hre thei le kha them lo nu chein tuta chuan elpui fing tak inei chawin ifing ve thei chawang ti lo in siak Jake chuan casino sang sang a ho sak tumin abaya hunaliam chuan client sang sang mu in asum te chu ape chuaka an rulet le ngei nan avo pa zel bok min hoi nung jok te chunga ero chuan za nga in atina du lo thung Zek le avi chuan bang pakhathi lo ti chia in achunga safe chu ruk an lo tum ve mek boka he safe a hian ma cha in Lily hena powder apek tura da ma cha in a safe about ti hriat chuan Paul hena engpo thleng se thil thleng chu siam thaturin atiani Paul chuan an thurual pui Lord John huin ani chuan an mamona chuan pui alorem tia Jake Zek le avi ta chu an team than khat tenen exchange thlen na tur hotela an lo langa Miss World World ho omna chu pintan le lama tanga ferin mutna hlo an kap luta macha le chona mi ten ni ko selawa nom lai chuan macha thil ti angalang thei turin an rock fight akiara Billy chuan Jake chu lo bia in avi le Zek tenena an din mun ader thong thu alo sila mase Jake chuan bengkhon du lovin an hangaya ale chan le ngal an client singa pakhat chu kap turani lain Jake chuan avi chu ka tum ta zoka silai mu anei lo ti ai riat chuarwal chuan avi chuan lo chut thu motela alo har chuan avi chuan lo bia in nithum hun aliam towa aladam chua thule in check up turin thuron lo pe awa nu le Billy chuan Jake chu lo muin ain ven nan silai an hu chia Jake chuan a doctor an mu le chuan anat na kha ria chual pal ani thu le a that vek thu alo ril Jake chuan avi chu bengalin chana phuta avi ro chuan ang ha ngai tur thu alo ril chuti lai chuan Paul chuan lo chui ve in khang zong zong phena han Jake ain rol ti a hre chuak towa ma cha chuan that turin thu a bengal Jake motela lo let le chuan avi le Jake chuan ma cha mi ten ruma an ha reng thu an rila Jake chu man mu takat tlanin a him thei ram tu te singa pakhat chu ama in kapalin a thian te chuan Jake ati emo anti Jake chuan avi le Zek chu an office ava muin edis tenena anin kar thu a hrin vek lo ti an hriat thu an lo soya khang mi pathum te khan Jake chu jela tanga a chua vele lo tha tumin an lo chang renga a chan chu ma cha chuan an pathuma a ban pha wangani anun chan nan a mu chu atanga za pathum zel pek atiama amaro chu an zinga pakhat chau chuan arem tia athutiama ading nge tian riat chuan bidang pani te po chuan an lo rem ti vele amaro chu tun tum chu za pali an phut thunga mase Jake hian abum kwal mai zo kani suman tlak cham nu chuan edis pathum te chuan macha hena puisa puk turin an vakala edis te poisa siam na chu macha chuan angai ven lea Jake chu game manga a ho sak nu chuan a unau pa le awa nu te nena cholman aril ruka chumilai chuan edis pathum po chu ba an rul that lo wangin an lo that ve meka restaurant a ho te singa pakhat chuan macha hena Jake atlan bo thu alo hrila
chuti lai tak chuan sorter chuan John ngei zong nu waitress anga in thuam chu hria in a kapa a driver zui turin a kal chuak mal chunu po chu hliam na le a thi main ma cha ku chung tang po chu a ka bun sak man tho ni sorter chu Lord John biru hmuna lo langin a shui te nen chuan a ka phum ta veka Jake lo lang lein Ivy le Zek te nen a in biain gold a tak tak lo thu le ama chu duam na manga kai shuai le man tang kai chau ani ti an lo thila Jake chuan adan zo then khatte chu asiam dang la mangai ni benka apuisa jongjong chu la chuakin adonata macha bedroom a lu ruzui ngalin angai tu na chu ai sual boy le a Jake chuan macha chu abuma wanga ngai dam dilin asum jongjong chu macha minga adonai thu a hril boka a chua san le ta Jake chuan a hlo na tire tura elevator a chuangin chhongso pathumna atanga ama le ma chu in nialin aril ruwa ngai tu na thalo le ami je thalo te chu pai baw tumani elevator lo that le nu chuan chhong hnuai bera macha chuan silai nen alo nga ka alung oi lo le ni ti a hriat thei Jake chuan enga ma ngai du lawin muang changin akal pel zui ngal maya amaro chu macha chuan chu tiang taka min an hlau lo chu a hrethiam lo le atuk jinga chuan Paul chuan tual chung chanchin bua aming lan na zongjong chu macha lo pein Jake khan dot a soilo ti a hre thei tuna chuan casino nei tupa chuan mi puite angai sak anga ngai anita macha hlim chung ero arei lo hle Jake khan ne so takin abum ti Paul chuan alo hril nga la Paul sorter le an thrui hroi dang te lo langin Billy an vat tloa ani hian afanu alo thukru phan chia ani Billy po chuan a bodyguard chinga pakhatin a phat san ti a hre thei Billy chu an soi sanga la Jake le a powder omna te chu a china hriat lo thu an soi puin an oi sak tu lo Paul thrui hroi te chuan soi sa zelin Billy fanu abiruk na tanga alo lak chu mek chuan sorter ngai dan po ani chi alo no pangkut thak ai chuan ti in sorter chuan akal pui te chu akap ta mia mai atopa chuan ama poin athi pha veta Lily chuan macha lo tloin gold ne na tangin thu lo kenga chanchin bua macha ming alana wang chuan alom lovin achan chu mi pui hriat ni adu lo kha ania Lily chuan macha chu a huna top to thu le hun pek bel ani lo thu asila amang angin atal boy hle Heavy le Zek chuan Jake le apowder chu macha casino a kalpuin chess khelin chuta chuan Heavy chuan an thon thu topper chungchanga chuan a in puanga Heavy le Zek chu atan na sir le lam mi te khan ni ti a hre thei Jake chu an bula hruai kha an du hle thina amaro chu angai ruat na chau lo kha chu chhortang khai thei an nei lo chua chal du le ma se atan hun om to hri lawa Casino bodyguard chuan lo hruain macha awa nu kol tu mutur chuan an lo hruaya abek chu chhuat angatin awa nu hena chuan engkim a that tur thu a hril ngal ani chu thu chuan macha lungoi lo na ati zual sawa ma se Jake chuan a hlo na tilang du lo no pang chu silai tinin angai tu na chuan Jake kan mithi atina theilawang ti alo ri tut tuta ama chu silai in tinin ein kap ta zoka top ta